naupang kai hruaina pungsom hnih pasarih hlimna leh lawmna inchhung chu boruak nuam takin luah rawh se thil dang zong ainu leh pa te chuan an fa te chu hlimna te hoihawmna te leh hmangaina te boruak ten uap rawh se hmangaina ina chen chil mel tawngkam leh thil tia alan chhuana inchhungah nge hian vantir ko te chuan in puan chhuah an chak thin nu leh pa te hmangaina ni eng te lawmna te leh hlimna in thinlung luah khat sela a boruak hlim tak leh nuam tak chuan in inchhung khat rawh se ril rungil nei leh dawh thei chu lantir ula in fa te pawh chu tiang ni tur chuan fuih ro u chung konun ti hlim tur nung changmawi reng chu ril ruah tuh tur ani bawk tichuan chu tiang chung ko boruak nuam chu thlai tan ani eng angin naupang te tan taksa leh rilru harwang nei nan leh hriselna alo niang mel hlim pu ang u isua sakhuana a chuan lungaina reng omlo apostol te soi anga thil ti rem chang lo ngai samna te fiam thu te le ti holam mai te chu pumpel sham tur ani tho lain isu a chuan thamuan na le chotna nuam oma chu mela alo lang chuak thin Christian chumi beidong lungai le lungnu rengmi ani turani lo mikulmu tak ani turania chuti chung chuan khongai na chawina pek thei hlimna chu khovel hmuah an lan tir turani naupang te hi hlim hmel le lawm hmel ti hian a hip ema ngil neina le hoihawmna lan tir la churil ru chu I hnena le midang hnena an lan tir ve mayang in tharau chu lawmna te hlimna te le pathian hmangaina min hmangaina nge mai hnena in lawm zia te lan tir turin zirtir ro u Christian hlimna hi thiang hlimna du om zia lan na ani thulawm om le hlim om lam soi tur thulawm om le hlim om lam soi hi thulungai thlak le lawm om lo soi ai na to chuang lo mi in an vin cheu in du lo ani lawm ni chu tianga in vin chuan atwar tu an om zel ti in sha em nu le pa te in chunga pathian an na hi la lut ula in hnial na in ro arel na in chuan vantir ko te a hip theilo chu wangin in fa te chu hlimna ni eng thlen tu thu te soi thin turin fui ro u rilrul hlim nei turani lawm reng tur an om ani chuan Christian te hi an ni ang tunhuna hian hlimna chu chen turmi an om ani chuan iswa zui tu mirin omte an ni bokang hlim taka om hi pathian mi te ti turania rilrul hlimna po hi soimoi turani pathian chu afa kalna apia nga lung oina chumin achim reng te chuan an choi moi theilo Christian chuan lungai na ni lovin lawmna ni enga pe chuak turani mel hlim apurengang naupang te hian lungai na chhum le mel hlim lo te hi an huwa a an thinlung chuan na te hlimna te le hmangai na te a thin nu le pa te nui ro u nu le pa then khat le zirtir tu then khat chuan naupang an lo ni ve to thin ti hi an thei ngil min der ni inalang an za om lutuk ba ka an nel om lo fowa mi hria thiamna an nei hek lo an hmel aturin mi adip run boka an mita chuan naupang ti mole nin hlei thiam thu soitu reng an nei lo om that du lo na te hi sual na lian takania ma se chu tiang in thunun na chu Christian lo ani chu tianga selian chho no pang te chuan an nu le pa te le zirtir tu chu an hlau na a an hmangai ho lawang an no pan lai thil ton engma an shil ngam hek lo rilru le thinlung thaber te po hi thlivotin na nem a chem ro angin an met kholo zo vek zo kani nu le pa te nui ula zirtir tu te nui ro in rilru a hlim lo ni poin in hmela lang lo sela
lom na le hmangai na thinlung chuan in hmel ni angin ti eng ro se in za omna ka pathir angkha kultir silavin no pangte mamo ang kultir silavin no pangte mamo anga omtum ola in ngai na tir hler u an thinlunga sa khwana thutak nem kai in tum to phot chuan anril ru in hne ma sange ngei turani tongtrai na in me in na chu fakna hlati nen lim om takin siam ro van le khabua chuan in chanchin thalam hlir chuang se in ti chuan phunchiar lo ula mi hau ching heksu in ni tin tongtrai na chu lalpa ka thei top chha turin min puila thale zuala thodan min zirti rangche chakna le hlimna min pero ti hi ni ro se in thil tin apia nga krista nei ula ti chuan in nun chu en na le lom na in akhatang lalpa na kan thona hian thinlung hlim taka malampan zelin kan thei to pi chhuwa thewang u naupang te chu lom na chang hre turin zirti ro lalpan thil tha apek zung zung chewa chuan hlim takin in om turani pathian hena chuan khovel mal som na min pek le min ti nom sakna awangin lom na le fakna soilan fo turani pathian chuan chung tin ti hi van chatuan lal in an lua tur thu abwa chi sak meka akhonga in na sat tak wanga ro puina chu ane na pek turani naupang te hi in chung nuna thil engkim petu pathian chunga lom tur zirti ran ni chuan kan chung kwa van nun then khachulan tirani ang in chunga hlinnal mo ania chutiang chung kwa atanga seilian chalai de chuan hoi hom na le mi za der thiam na chu sukula le biakina an lo puyang pathiani na mi te at ton mun biak buka chuan viltu an om thina ama biak na serle sang zung zung za na le athil thlon pek zung zung awang te hian fakna le lom na te chu anena hlan aniang tuna hian man la Israel te chunga lalpa thu te khau takalek ko ani angkhan lekko tur ni le ta se chu nu te pa te hian an fa te chu enton tur sang berle hluber an peang khovel mal som na reng chu lom takadon ani anga tharau lammal som na phei chu chung komember tinte mo le hriat the na a thu tak chuan ati thiang hlimzel awangin ale tin a hloni lalpa e so chu akhonga ina thil pek hlut thiam piang te an chunga thil thalo thlenga piang pathian mal somna mangai na le en kolna thrilu ta thlamwan na le in hnem na zong zong bul khonga ina hnar kang thei lo anga mutu te hne na chuan anai reng thin